then khat chuan hun bi chir na man ruwa nia an ngai lain then khat le ta chuan in ET te nen in zom ni nan ngaya UFO te tum hun ni te point an soi bok thina ni ilbat di jong soina na chuan Izapa le Nazca chungsang a soina hi ngai tu na ti boi tu ber te zinga mi ni a he hmuna hian mihring ang deuh pian danglam tak man lain an lo kho sa to a ma se heng mi te hi hmeichhia anom lo ni na soya an thon thu tang chuan heng ho hianin helai hmun hi tum hmun beratan an hmang thina ni ti in a soini Dr. Malmstrom soi velana thung chuan marlampan hian heng mayan astronomer ho hi an kal ta zela ni tanga hun bidik tak chiar theina hmun an zonga ni ti in a soi ve bokani engpo chu lo ni ta se he mun Ecuadorina apal tlang hmun an thlen chuan ni in hun bi alai taka a thin sang ni ti an thringe yanga chumi an hriat hnu chuan Izapa kan ti khuata hian anin beng bel ta chutia ananin ben bel hnu chuan an calendar te po chu kum khata ni zani le somruk om thein an mang ta ne Nazca an thlen chuan Izapa an ti mai chu in ben bel nan an mang chun zom ta ni 14.8 Celsius chungsang a ringot po hian Mithiamte chu anin nial na sa hlea a chan chu he hmun hi an nu ma enin chimzong emo marzong emo a thleng nia soidana om ve wanga ni Mithiam then khat ten chimzong in an thleng an ti lain then khat te chuan marzonga he hmun hi lut ni nan soi ve thunga ni engpo chu lo ni se apoi mo ta ber mai ni lang ta chu mayan astronomer te hianin Nazca hi an siam hem ti hi ni ta ni Nazca anin kul nu hian helai hmun ma hi jema thi thilate lunga ta na tangkai view ni nga Venus arasi chevel te hi anjir chung angai rei om manga ti hi mitam sok ngai dana ni a baka han ngai to ker sin taila BC sang khan le zathum le somnga le pakwa dei to a khachuan planet chevel chu mihring pa ngai tan chuanin thil chui har sa tak chu ani nge yang le enlen na thami po an la nei lawa khol thil po an la mang hek lawnga zol nei ro pui tak chung lam be thei a emni tang le ti po chu suimi teril ru alian le ni chu wangin chung lam ar sisir na thil chu ani thei do nem niang le ti in ngai dana le thei ta ni GGF drawing tia an soi mai circle pathum te chu kum engmoliam ta khan gilbat di jong chuanin alo te chuak thip dep to a Chhuina tang hian secret data omatia mayan sauti ani thengem lemjiak ringota tanga thuru khan siam le zel mai chu thil ro puile mak tak chu ani ve shrimani Book of Chronicles le Inca Garcia so di la vega thusiak pakhata chuan Nazca kiang loka khuan wel ru te po mu ani thu an zia klat maya a hun lai chuin chuidan sang te po ain kal deuh noi tamai ni Garcia so di la vega ziak elin ka chuan sadom mi sa hel emi te ti po in om boka a chan chu helai bela hian luru lian tak tak tung deuh et ud an lai chu te uwang te po ani mana helai mun chanchin kan du tok main thil pakhat mai holo tur chu an thon thu man lai an thla tu te tanga thuro chia anin hlan chon zel hi ni hian thuro che hi kumza eng mozat liam ta mi de to khania tuifin rian rala tangin million tak tak te chun lo kala tuna Santa Elena anti huna khuan an ron tum ta hemun ming po hi Spain chungania Pedro di Cieza di Leon of Oni omane Pedro di Cieza di Leon hi Spaniard historian ania ani omlaya local te hian ni a Pedro di Cieza di Leon a hianin million te hi chumbung deuh chuan a be thei ni ominan soya hianin biak na hi soilan ani awang hian million te hi an local lo ti ngot thei po ani lo ni hemi awang hian he kan thil chuya po hian Pedro di Cieza di Leon chungsang he kan chui uluk bik le reng ani Pedro di Cieza di Leon chawlo po chui mi ve tho Pedro J. Acosta le General Augustin di Zarate ta chuan million local thu hi an soi ve boka an ni thu zeka po hian a chip chiar hlea Pedro J. Acosta zek chapter pathum na chuan Santa Elena huna million local thu Peru mi ten an soi hi ngai tuana ati thui hle ni an soi dan chuan million huntingot ai ma hian an lian hloma he chanchin hi kumzatam kalta tanga an thla te hnena an ro chung zel ani bokani an soi dana chuan luirala tanga localin nongmak tak maya an chuangin Santa Elena chuan non truma an zinga mi pathen khatte phai chu an hlian lutuka mihring pa ngai chuanin an khu po an thleng lawa an lu en tur chuan vanwada ka ngaya an mit mu ringot po chu choina thleng tiat an ni
an lulian takatanga an sam lo oi thlan huang mai dar vosuau ta chu doi deuh tan chuanin en ngam chi pawni lowa ngui hmul an nei lowa then khat te chuanin savun anin bela adang te chuanin thomhno engma an halawani an zinga chuan hmeichhia pakhat ma an hek lo hemi hmun an lo thlen chuan ria buk te an sual ta a khote nau tiat lai an ni an soina lai hmun ema thuk tak mai an lai hnu chuan an kiang hnai lung te chu a ko tlanga chuan an rem kual ta a tui chu om zenei takin a lo chuak ta a an tui lak chu hi a thuk em awangin a vot hle maya kholum enganga po a tui alung ve ngai lawa he tu hianin kum tam tak chung chu a thene engpo ni se heng million ten hun an nei hnu chuan tui chun chu te siamin tui kong te an siam chhota sela ma se heng million ho te hianin an kiang hnai vaya mishing te thlai te le ran te chu an ai sak ta sela reipo aliam main thlai le ran sa te chu an ei mang ti ta der maya mishing te chu an bei than ta a an soidana chuan helai lo cheng masa te zinga mishing somnga ai tamma te chu an ei ni in soini chutianga eile in lama an kham khop an hmu tak silowa chuan luipuya cheng nung cha sanga te chu len le an hmun ro nei angin an man khom ta zela alo cheng masa mai che te chu a then an thata a then te chu an la bo boka chutiang thavin mi pa te po chu an that thin boka a hun lai cheng indian nam te chu an tam tok to lo wangin an tan chun be ngei na po a om lova voi tam tak chu million ho be dan tur chu an rel thin tak na a uipui tuilian thlir top mai lo chu an tan kong tang om si lo ni kum engemaw zat nuwa po chuan million ho chu he hmuna hian an na cheng chun zom ta zela an zinga hian hmeichhia anom lo wang le om chun indian hmeichhia te la chu an tan an tet hlom em awang chuan ram huai thopek chu oin walau takin mi pa le mi pa te chu an in pola pathian mai zana le ma ni zom na reng an ngai sak lawani alo cheng ma sa te soidanin an kholo na ne an nun dan te nom tak mai chuan pathian thin urna chu atong bota a van chu mayan ang main alo sena chhumkara tang chuan pathian tir angel chu ngun nam hriam tak tlevur le eng phut mainan chuan alo chukta a avoi khat sa dol re anom lo an tluta phuk phuk mai ni asa masaka piang chu an kang hlua an rubak chu akang ral ngal zel bokani an ru chu pathian in helaya chambang tura arem ti ani a abak chu akang 5 vikani hei hi million chungchanga man lai atanga an loin ro chun to thon thumak tak chu ni Chhuina kal zela chuan spaniat ho kha he hmun valu chu masak ber tu te an ni a an ni soidan po khan he hmun an va thlen chuan ru rel lian pui mai ta chu an let rem rum mai ni ha pakhat an buk chun ringot po paun chan veloi te ani hloma heng zong hi dot lo ni ta sela a hmuna enin an tui chun chu asiam tele anin sakna hun ma te alo om vek loi si hian thudik ani ti alan tir bok sia khoi tanga million ho hi local nge ni ta angle ti hi zona om thei ta chu ni kumsang khazanga le somnga kuma lima khopui katlo tum khan newspaper viceroy antonio di mendoza nen in kumna hun kan nei ta hlau maya ani po hian in helai che vela mishing ruang a mangpu ro tam taka mu chu thu min sil baka Mexico kiang ata chuanin an lai chu belzel thu soi boka asoi mai hi ni lovin helai bial le a che vela cheng te po alai chuak tu te le mitam mu tu te an tam em awang le en chin na sang an kalpui to te tang chuan ke chuanin heng million te hi an om ngei ti hi karin dana ni Pedro Diaz Indian ho thon tu hlui ni om mai lang ma se fin fia tur om nual si te million chungchang le an khosak na mun ma mu tur om theu mai te hi thil mak tak zong ani ngei mai Nazca lan chungchang a hian theory tam tak mu le hria turoma then khathi chu oi ve tak ani line then khate roi chu rin har sa tak zong ani ve dewa engponi se tuna kan soichina hian ngai thatu ten ngai dan in siam thiam to mai rin oma wangin heti chena hianin kan du tok phot mai neng chu